Rumali roti an siam lai en ang aw hei hma hian siam a ni hi hei hi thir bel thir bel a nia thir bel hnuaiah hian gas a awm a ti hian a heat a khami thir bel sa a mawng lampangah hian a fai chek a niang chu tah hian a khuh a saw a banah tisawn in a banah a vaw parh a lai deuh deuh pan deuh deuhin hei hi rumali roti an siam dan chi khat a ni hi tichuan a nuai a te reuh te tunah a nuai lai en ang e a vaw parh a bana a vaw parh lai kan en ang an vawrh vir vel a rumali roti hi tui deuh a nia saw lai saw a siam hnu sawmi var saw a ni saw hei a banah a vaw. Tichuan a kut chauh ni loin a ban nen a ban a hmang a a banah a vua vua a vaw parh hemi te hi catering an tia kan kohhran hianin hemi te catering hi kan hmang a kochi kala pata an dawr hming hi kawli kochi kali pata kala pata a nia catering an ti thei a. Kan kohhranin ruai kan thei lo velah te kan hmang a, kan hman chhunzawm zel dawn loh leh dawn loh chu hriat loh. Tui ngawt ang chaw a banah sawn a vuah a, a vuak pah khanin a vaw parh a ni lai tak tak pan te siin rumali roti. A vuah a tirah te reuh te a nia vaw rei tel tel a hlai tual tual a.